khongai takin beng ching to chu eng thil ngei sia ta ati bai bai ya corridor a chuan an on in phei vela min kyangi a thla hnu chuan a room a hlim zetin a mu a min kyangi chuan a khuma tang chuan hamrik chu a ham le vak vaka no a chuan lo she pha in ka oi thei lo ti in anui hwa hwa a min kyangi na thil hama top du lo awang chuan no a chuan a vakol ta ringwata min kyangi chuan lo pick up vatin ring mangkheng in a hamrik chu a ham le a no a chuan i mak emai in fiam nan ka pe hlei niam che boina I to a min mamo huna chia ham ru ka ti che kha ati a min kyangi chuan tuna hian ka mamo che lo ma lo ti sapa an ngoi dun ran hu chuan min kyangi chuan tuna hian man mo in ka ngai che lo ma ti a no a chuan a phone off da ya min kyangi muthil tuma in siam rem lai chuan doorbell a lo ri a man mo tokin kongka wa honga pona chuan no a chu a lo ding eng phet a mu hmel thakher mai ngoi rengin an in en wangwanga no a min kyangi chu sofa ha dam dewin a mu a no a chuan enge moi ti le min ngai ti sia karun kal ve a ma se min shemani ringota lo ma ti a min kyangi chuan ka ngai chi a ka hmu theya omla ka du a ka muthil ma chuan min lo en char ro o ati a no a chuan ani chuan eng tika nge ka mut venga a lo ti min kyangi chuan ka muthil hnuwa ati a no a chuan ole a lo ti min kyangi muthil tum chu ron meng le in a re lu tuka ka mu hil thelo enge mo soi te ati a no a chuan ngai twa wangwangin mi in thinrim in sum thelo na problem in ei chuan movie lungchia thlak deuh te en la imi tuya tlak khan a pui chin che an tia ma seng anga movie lungchia thlak ka en pon ka tap thei mi alawa taka chutia soita ka chuan movie lungchia thlak chu kan en dun don ami ka therapy ve thawanya mania kal ka ngai thawa ma se min kal pui chuan anwam zo kang ticket ka lei sakang che ati a min kyangi chuan ngoi rengin alo ena no a chuan takana thil pakhat ka zo chenga thinrim su o englo mania ramen ei tura min som khan enge min som chan kha ti in thla shung deuh hian a kun da ya a hoi chwale chuan min kyangi chu alo mu hil dai to a chuta hlim to ka zuk thun hain nai se chota min kyangi mial chu azuk ena amut tui mial sia zan mut thelo ane tla thin ti po shat lo anui vurvura amu manga tu emo in ha pui le me kan yang a ati a anui le vurvura mi a in ha pui le chiang lu tu min lo zui ru ami te ati le vel me kan ni hi ti in anui le vurvura chuta amit te a hmui te chu en chiang in sum zau lo hian an hai rai ya a hmui awa to ma chuan min kyangi chu alo meng phuta enge a alo ti no a chuan lai zet thian engmo alo ti min kyangi chuan enge ti ilo tum kha ati a no a chuan eng moi soi om zia lo ti ba naka min kyangi chuan enge moti ilo tum me kha ati a no a chuan enge diklo oma min ti hlawanya ati a min kyangi chuan enge ti ilo tum kha ti ina zon non le a no a chuan lai zet thian engma ti ka tum lawa lo ti tlata min kyangi chuan ithil ti tum kha ti chhun zum ro alo ti no a chuan engmo ti in lai zet thian a en renga min kyangi jok chuan a ron fopa ron fom non le in an puma chuan pheng phel he pa thlok nya ya chuta du tho chau zelin anin chang thom batar ta a no anu le min kyangi nu chu in shelok samya lavin ayan thiam ron turin an thu du na no anu chu ayan thiam ring to pangchi kha anya min kyangi nu hne na chuan I voi khadron kalna mi a I thang fu lutuk a thiam te mai ania engki ma shedik vek zel ti in alo shil tuam tuama min kyangi nu chu alangoi ringa a huna thlena a en thiam awa hmu chuan a ring zo lo hle a ma se chu nu chuan engkim mai chu lo ring dik vekin a fanu chu alulul em a tui angani thu le thingkung anga in ha na ngam mi pa to na ngai thu alo shila no anu avalu ve thum chuan min kyangi piani le thla te chu a hmu tira chunu chuan a fapa in a kopui tur dik tak a hmu to thu shilin a mei cheton chu mai angani thu le a fapa thin lunga me al chu a le mi sakdon thu te a shila no anu chu a hlim kher mai a noa bus te na chuan an pahnih bokin anin hule a no anu chuan biak tlang nial tum takin bus hi aron thleng har thei lutuka ati a min kyang inu chuan
ayan thiam ka voi khadron nan ya ati chiang nge ti chi lawang po ka she thiam lo athu soi zong zong kha oi tu nge oi tur lo le ati a no anu chuan ama kha poimo ber hleinem ifanu emo fa pa in emo nu pi pasal thata kan nei don ti a soi chuan tlemin kan thoa veng ve dewa ka fa pa in me che thatak tongin nun him om taka nei don ti a soya ma se a soi zong zong kha ka oi bek bik lawati a chuta ama bok chuan ka fa pa ve hi zong me chi chai te hi athiam lo lutuka tongkam zeita khan phu chwa tur te hi a she lo lutuka eng ang nula in nge mo ani ang mi pa zei lo lutuk hi du ve ang le ati a anui var min kyang inu po chuan chutyang chia chu ke po ka fanu hi alu lulina thin chelu tuka lemchana hanin lang nau vel te hi athiam lo lutuka tumi pa in nge mo dei du ang le ka ti chin ama lo du ve tu chu mi a takan ning ye yang ati a no anu chuan chutia dot vela soi thiam lo chuan mitlang takani zok chu in lak nu a lemchan vel ai chuan mitlang takan tha zo ka ti a an nui dun hwa no anu bok chuan lungai du su mi pachata kala tong nge yang ati a an fa te om dan an she ve der si lawa zinga chuan no a chuan breakfast a siam meka min kyangi churon harve in man mo zet thian no a thil siam lai chu awa bi dek deka min kyangi churon harve in man mo zet thian no a thil siam lai chu awa bi dek deka himril ruzet in anui de osaka chuta phur zet alet li in dar thalanga chuan a in ena asamte chu achul mam thwaka no a ron kal thoma sha chuan khuma ranglu tukin awamu hildera no a ron lu chuan alamu hilamoti in himzeta thlek wangwangin ti harhlau devina kalsan le a chuti lai chuan doorbell a lo ri a min kyangi mu hilder po a in per thau ngal zot no a chuan tu tinge ti sha tumin awabi dek deka president te pathum bok chu lo ni in kongka chu an ron chum dot dota min kyangi chuan zoi te hian tunge a ti na zota no a chuan miski mi te pathum an ni thuwa soya an che boy dun khom mai ani la chuan du tho zet thian kongka chu an ron chum dot dota min kyangi chuan no a hne na karuma valut la vabiru ro ati a min kyangin kongka awa hon chuan an ni pathum chuan nui var hian an lo bai nge ya min kyangi chuan engen ron ti dona ati a president ni chuan ni zan khan kan rui lutuka kan shil theng hil dai chi a meche pol hau kan veng vela patrol turin tlaidar saria chwa khom turan ya in khlashung lovin ni ron tel nge yanga yan ya ati a min kyangi chuan ole kalautum don ya kalu to phon mayang ti a kongka khara tum chuan president ni chuan lodang betin ikongka kalna hi awa thave atharami ati a chuti lai chuan uite khan no a biruk na lama tlan phein about thata president ni chuan mi khwali nei mi a ti na zota min kyangi chuan ai nei love tuma anom lawati ba naka president ni chuan yani don tak anom ka ring lawati a chuti lai chuan uite chu about na sajwal sawa no a chuan no kyan tumin kalbawro ti in zoitet e hian no kyan a lautuma uite la chu about na sajwal sawa president ni chuan nidanga kanun kalpon about wangai si lawa tinge vo in hi avan bau na sa em ati a min kyangi chu anron lu mai hlavin kongka a chuan a ding tlata anni pathum po chuan ani le o tlaya kanin hodon ya dar saria ti in no a kongka an vakik le a min kyangi chuan awabi dek deka president ni chuan a chuan amwang le lutuka hepa hi chu kongka aron hon ma hian a ele phothin ni in ka sia ati a min kyangi chu zalo zet in a lo nui chunglam tang chuan anni pathum ka son hun thleng chuan a lo thlira no a chuan ankal to mi a ti in a lo zota min kyangi chuan o ankal chia nangpui kal thei to anga ti a no a chuan ngatinge shillok lawa anon lan thot thin le ituk thwan tur ka siam sak chia I eidon nya ka kal phatange ati a president ni ti hau chuan ho ang dewa lang in ron let le in pona tang chuan an lo ngai thareng chu ni in anin be thoman sha chuan himzet in an kal sona no a te panhi chu lai zet in an dinga ka kal phatange kanin hule don nya ati a alai lutuk chu amita khap vak ringot chuta rang lutuk hian min kyangi bianga chuan awa chuk zau zawa rang lutukin atlan chuak ngal min kyangi po alhim var hle no athil siam sak chu ei mai atuma she chuak le thu tin thalak tumin a phone awala tlaya an patrol turan chwa khom chuan no apot lai hlau zetin a ron thleng ve a president ni chuan nge om zet thian nichin lokhani ina kanun kala I om si lawa engtin nge dar saria chia patrol kan chan don ti isha theya ati a
Noah chuan karon dak tha a inding khom hi ka hmu lo mati a president hi chuan min kyangi uniform tur an la pe lo thu le adu phot chuan a hamrik chu a ham char thei tur thu a soya midang hau chu an lo nui haka an ming le ma hamrik hi tia an phwa thu an soi chuan min kyangi po a lo nui varvara a kop te in an kal sang hal Noah te pahnih po an kal du na min kyangi chuan petrol hi in ti ve zia a engber nge kan ti do na ati a Noah chuan tian chen om vela kan ve kwala mi thil ti swal tur kan veng thin mole ati a min kyangi chuan a ani cha chu mi swal kan zong do na ni ber chu a ka jam kher mai duty ka hlen ve thei ring em ti na zota Noah chuan te reng mai konga kalpa ngai angkhan in ngai la ati a min kyangi chuan phur za thian ani chuan kalang myang local ro le ti in chak dewi nakala anwa min kyangi chuan ril hel tur a hmu thei hle a mi in ngai zong phone a thla lam yak te chu avaring hlel vela mi meizia zumai mai lai te chu meizia bung pa ya tumin ka sha ti in mana tuma Noah chuan a lo khap wat dor pakhat bulan wat thlen chuan tlangwat pakhat thian counter mi poisa ala a min kyangi chuan rugru ani ring hle a rugru ni chiang lutuk kan manangai ati lai chuan dor nei tu nu ron chhuakin chupa chu poisa pek bela nufa an lo ni reng chu ni in Noah chuan ha thlak ti zet thian anu ni so enda che ati bai ya mun pakhat je deu lai an thlen chuan min kyangi chuan helai mun hi arin hlel om tlat tuma chengan om si lawa ma se so lai ta in on vu mai ati a thilrim ka sha helai mun hi adang lam tlat valut chinang ti in no abana chuan a kaya ani chuan ai lokin police lem han chan vel te chu anwam lu tup ti ka sha ma se vo in atan chuan lu to kang ho to anga ti a min kyangi chuan thengil ro chu te hlau min kyangi chuan thengil ro chu te hlau vial chuan keima in kalut mai anga ti a Noah chuan o a thalom idu ang chuan ti ro ma se he tiang jacket hi I ha box si lawa ati a ani chuan a poilo ka chunga engma thleng lawang movie chen khata chuan miswal pu kai lu chuan an lo man chenga an that bok chenga itak sapeng chen khatte an lo hlep thlanga ani lo pon an dam doi khoi iwa hmu puya wangin an geng member ten an chenga man bet che in midang angin an sheng ang che chu aya van doi na chu a om thei do nem ni ati a Noah chuan awa han rap thlak hlom em eng ang movie nge I en china kan veng vela hi chuan dam doi tol ruk na le geng ti vela nom lawa lo ti bai ya min kyangi chuan iron lut ve don lo tak tak mo ti ina zota Noah chuan a thim ka hlawa lo ti a min kyangi chuan a thalom keima in ka valut mayang hamri ka ham vele ron tlan lut nga lang chi ati a Noah chuan ole ka shathia me madam valut ro le ati a min kyangi chu a valut tak taka Noah nuya zarul he a in chung chu alo hnok thim rup mai min kyangi chuan light ina chhun kwat pupa rim chha ti kher mai chutia mong changa awa kwal de lai chuan mi pakhat mai korwa hi aron lang thuta min kyangi hlau lutuk chu ameng phong hal du tok le photila kan channel te min lau ngai hlut saka mi lau subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan mi lau subscribe sak le ula movie hmunom tak te ron le linzia kan tum don ya